Peyan jawa pian zamlomin abel nu anno panlaya changa in ko veto jang kya nian chuan mitam te kan som te ma a chuan anin nei thoi tur thu an soya an mi som te po chuan anin hmezia le in kop tur reng duan an ni thu te soin an faklom hle a chung an mi som te kya nga chuan yan jaw chu tal deuh topin jang kya ero chu angai sak le der to lawa jang kya po in ngoi ringin alo mel ve top mai a nu dewa chuan mi pui omlo na in hnung lama chuan a bialpa a pasal ni moi to tur peyan jaw le nula pakhat tom don a musuya anin biak vel dan atang chuan rei tak in ko ve thawan ni to ti chu a hriata yan jaw chuan chu nu in nupui nei va to tur thu le anupui hwal chuan ron muta se ti ya lo so na te chu alo chang haulam khop maya poisa ane hmel vak lawa hausak na achan ni mai ti in ani ai chuan adu hle thu shilin a fob zui ngong ngonga an pia lo ka changa lo thli reng tu wanom ti an she chuang hau lawa ril runa taka jang kya in a thlir lai chuan a hnung lama changin a mit chu an ran hop sak thuta a han en chuan a bialpa u na pa peji he alo ni anaw rin omlo lai en reng nge adu a abula kalmai ti ya zotin jang kya po in engma soi lawin azui ve maya andom lama thla tura an kal lai chuan a unaw pa wang te chuan jang kya hne na ji he chuan thu pha choi ve bokin jang kya chuan ama thiam lo ani lo thu chu alo shil ve bok dom ko tan thlen chuan jang kya amu thluk wangin ji he chuan a seat belt chu alo phel saka chu ti lai tak chuan ron har le loi si in nai taka anin mel taran mai jang kya chu azam ma rang zeta in siam remin motora chang chuan a chhuk vata lom thu shil le zetin dom lampanin akal ngal nal nal kong chu a thim dewa wangin atlu lek lek boka ma se chu tia thui po akal ma chuan akal na kong chu ron eng warin a hoilet ve ngala ji he chuan a motor car lai ti engin akal na tur chu alo chun sakalo ni zana chuan jang kya chuan peyan jawan alo biak chuan thatta kalo chan tu ma se a thil mu te kha angai zam thei thlot lawa a soi chhuak ta hlul peyan jaw chuan atuk lama college in biaka mai chan nge soi dun chu alo du zok thunga atuka chuan college chuan anin muta nge ya jang kya chu alung oi lo ve hle peyan jawi ro chuan engemo hun hlim mang ve leka in nga in alo la serious lo hle a baka jan kya in ati sak ve thei ri lo ani wang chuan poiti na alo nei vak law jan kya ero athin rim ma in chen hia la chau ta at mai peyan jaw zok po chu thin rim a chang le ta akal phak ngai lo le anei phak ngai lo tura avu na sajia te soyin jan kya chu angai nep ang reng hle a apa shon thlengin pe chung ko thlazar noi o man ni thu te shil sak sakin jan kya po chu adoi zep du bi khap lawa hwai sen takin athil pek to zong zong po a pek kir vek tur thu chu a shil ta mak thin rim takin akal san zoi ve ta ngal peyan jaw po a chan pa chuan ron zom ve ngalin jan kya chung chang chu an soi zuya anu in pe chuang kwa nei tur adu zia te shilin ani lo tu in nge nei chuang ang ti in ala in ring tok le a chan pa chuan ji he an a nei dai mai a hlau lewem ni ti ya lo zo chuan yan jaw ero in adu I ring em ni lo ti in ring tok zetin alo chang thung jang kya po lo lang le in anu in ron ko la thabar takin na unaw patluk swal thu le damdo ina anom thu shilin kalwa turin aron sho ka ni ber jang kya po rang taka damdo in lama chuan kalin anu le anaw chu awa munge ya ma se alo serious viaw lo nangin anu ero alo boy chunga afa padwa ta ni miaw wangin a hle hle thei lo ani ber rang dakin an fi vel petura shilin jang kya chu atir zui le boka jang kya po kal thwa yin mi tam tak zinga rei taka in line nuwa chuan a hun a thleng ve ta sha ma se kart nei sa te chau pek theina ani thu lo so yin pek na tur dang alo ko mule da ya zo chena tumlai takin midang chuan ron nek son le manin a hoi hai le a in her le cha chu doctor pakhathi asuta dota chupa po chuan lo van vatin nai taka anin en chan ta ka chuan tu dang ne lawin peji he lo ni
anin biak na vel alo shevek to ti sha takin jangya chu akal na tur lama ama ngei chuan a shwai ta boka jangya po chu alom ve hle anau omna la man thlen pheile chuan anu le apa shon te in hau thoman shima sabera apa shon chuan thin rim takin afanu thiam lo vek ani thu te lo soin bialpa ama pek tir vek turin alo shila a bialpa house tak nen khan in rem takin la omni se an fapa chu admit ani tur thu le doctor thatak an nei anga boina sang sang an tok lo tur ti an soilai te chu ron sha in jangka chu a rilwa shom me hle a ji he zok chuan anu le pa chu wa panin an fapa chu shwaya zui turin awati tabok boina an nei ani po in ama chu shil tur le a sin fel tur thu a shil zom zat boka jangka nu chuan makti taka lo mel hawin jangka ne na chuan tungi ani ti chu azota jangka chan ma chuan peji he ani thu soin zui tur chuan a shila jangka po in thu oi takin a zui ve ngal anu le pa te ero in nurse te thu soi shefu in an benga ver hle a doctor pe chu lunglam doctor ni in na serious po ni lo a boy pui tamai chu makan lo ti ve hle a pe chung ko lam mi le sa an ni an ring ve top mai jangka le pe ji he te po a doctor room lama in betura kalin ji he chuan vo in ni lenga damdo in lama a chapok nen yan jang mel a mu ve mi alo chu makati thu a shila jangka chuan nom ti vak lo hian anin chen to thu chu alo shil an chung ko chunga a that em wang chuan lom thu shilin a chwa chun sui chu a petel ngei boka ji he chuan makti ta ka sui chu la in anui zaru hle bok an san chin chu anu in a shetu empty te zotin jangka chuan anu chuan pe chung ko mi le sa nei tura adu thu te a soi ve boka ji he chuan pe chung ko a chuan tlangval pakhat chau an om lo thu shilin mrs pe ani du ani chuan ama chu nei mai turin som tamaya jangka chuan makalo tingang mai a unau pa bial nu hlui alo ni kher bok nen ji he ero chuan ani nei to po ala ni lawa ti in dan ang taka anu poini turin asom tadaya dana una pa te bial nu hlui nu puya anei theilo ti a in sia ko omlo ti soin jangka chuan tingi ama kher ti in lo zot ve bok ji he chuan anu du dan ati puitlinganga ama po akum le maya kumsom thum tling mai to turani angin surgeon ve me nu puila nei lo chu aza om cha lo thu chu alo soya lo ngai to a nei mai turin asom le boka a chan chu ho hle ma se jangka chuan a thu tak zia sha in zana po chuan amu tha thei me ulawa atuka api mutura a omna lama arya pheidon chuan anu chuan cholai ani boka yan jaw chu soma kaldun turin adu hle a ma se jangka chuan soma tum hau lo thunga anu chuan yan jaw laka a omdan te chu in siam chatura ti in nei tur chuan adu hle a in nei na awang hian a him phadon lo ti shilma se anuero in pe chung ko mi neya mi house tak tak ne na inzom na nei chu adu pui hle a abik takin anau tan chuan malam hun eng tak anei thei pha don ti sha in afanu chu anur na sa zwal hle a jangka ero chuan lung oi lo takin afapa chawangai to a ama chu ngai to na chete ma anei ve lo thu ril ru na taka soin akal san zui ta ngal api ina thlen chuan api chuan alo lom hle a anin nei kor tur ama ngei na lo ba sai te chu lo mu in atunu pasal nei mai to tur chu a phur pui hle ti chu a shata engdang zong a in atunu hlimna chu apoi mo ber thu soin an pi tu chuan hlim takin anin koma jangka ero yan jaw nen in nei lam angai to hau lawa chuti tak maya api in pasal nei tura a phur pui zi a sha chuan a ruk tak chuan a ril ru chu a shom ve hle a jangka chuan thilte anei zo chuan api bungrua rem fela jawar vela a indalu lai chuan file pakhat a mufu a en chan chuan api in entir na report lo ni in apum lama fel lo lian taka omani ti po a shezui ngal rang takin api chu zo chiangin api la chuan anat na te chu engma ani lo thu lo soin atunu pasal nei tur chu alo muchak em zo ka treatment po engma alo la du lo hi alo ni jangka chu amang angin
abuai ema api du thu sam angein pasal nei mai chu atum tabok room lama kal shangin ji he chu phone bia in nei chu arem ti ta a ji he po in rang takin mai chana in bia ka lo du a api bula a om tho te shilin arun kal tur thu chu a soi sham ji he chu alo thleng rang hle a jang kya chuan nuam lo atile deuh hle a ma se hei bak du thlan tur danga nei chuang lawa api in yan jaw ni lawa ji he doi lo kal chu ma ka lo ti ve hle boka ma se ji he chuan pe chung kwa ne na in nei tura in rem na akhan kum in ral pui kher ani chuang lo ti in jang kya nen chuan rei tak chung anin ngai zon to thu le in nei tur po an mani an ni tur thu a shela jang kya chuan nuam lo lo ti ru vyawa api po chuan makti ve hle in ama ero chu jang kya ber a hlim phot chuan poye lo ti hau lawa an kum in thlau na te zo tin kum sari lain anin thlau bok si a ma se an pahnia an hlim dun phot chuan remalo ti pui em thung tu zo nge ma lama sa ti te zo tin jang kya in chhana tu mek lain ji he chuan ama zok chuan kum rei tak chung adu to thu chu alo soya api po chu alom mel hle ji he hodon chuan jang kya chuan a motor omna thleng thla tura zui chhuakin boruak ka vot deuh bok nen a in kwa deuh than chu ji he chuan a kot ken lai chu a sin tir ta zoka jang kya chu an omdana chuan ala khor hle a ji he bula chuan api laka changa a chandana polom thu shilin ji he ero in do ta soilo thu chu alo shil ta khau jang kya chu a ril ro boi ta hle a kum tam tak chung ani ang mi pa hian alo du ang mo ti ngai to in thil thei ni in a shelo a phu lo ti a shia a aswang to na mai maya ngai tumin a in thing nok mai chuti lai chuan an hma loka yan jaw po phone mang mol molin arun lang ta hlol maya anu le pa ten jang kya pi ne na thil pek pe turin an lo ti alo ni anin chu zon mu har sa ati in ama chuan aphun na sa hle bok jang kya in yan jaw a mu chuan man mo takin ji he chu a bi ru pui nga la a hun ma in a she chhuak mayang ti hlawin ji he ero in enga tan te fak alo ngai lawa a una pa chu mu tum ve ma se jang kya chuan alo dang ve chok choka a to pa ama zok chu chhuakin yan jaw betur chuan akal ta top yan jawan jang kya lo mu chuan api omna mun zon mu har zia soin alo phun na sa hle a jang kya chuan engi run ti don bul deuh takin alo sota yan jaw chuan ala thin rim reng te sha in lap thei ang ber chuan anin kar bo ruak chul lak tumin in hauna sakli ang leka ngai sham sham atuma jang kya ero in an chung changa chuan chiang hle in anin chen to thu chu alo soi ve mak maka yan jaw chuan nga tan ma lo ngai lowin ati boy reng ta ka chuan midanga nei to thu chu a shil ve top mai yan jaw chuan makati hle a kot hak chu enin mi pakot rampon lam siam ani ti chu a sha a mi mai in an nei thei don lo ti nen ba ka a unau pa hak chin brand ang chi ani ti po sha in jang kya chu rei vak lo anin chen chung le ka kum upata ko pa pu in za na po nei lo ang hial chuan na chwa a jang kya thin rim chuan na beng ve ta sok yan jaw chu a thin rim hle a ben let ve mai tum chu ji he chu run chhuakin top tur chuan a run ti ve ta chota yan jawan ji he mu chu makati hle engte chulai muna lo om ve nge ti chu azot nga la business thila akal thu le jang kya pi atlo koi ve thu chu a shil maya yan jaw chuan jang kya chuan ama chena midang angai zon thu thin rim takin lo shil ji he ero in eng po thleng se mei chia ku thlak lo turin alo shil ve thunga jang kya ne na chuan yan jaw ai o a ngai dam dilin a shwai ho tur thu chu a soya yan jaw du lo chung chu pot luin yan jaw chuan lung oi lo tekin a bialpa chu a zon mu tur thu le midang bial nu aruk saka wanga zirtir na a pek lak tur thu chu ala soi ve hluk bok
Kong sira chu in yan zhao chuan bir tam taka ina jang kya in midanga nei chu apom thei lo ani zon chhuak nge ya du a nai po a nai thei lo le a kut po a khoi that thei mang lo la ya midang apan san tangot chu angai thiam thei lo wa ji he po ron kalin yan zhao chu ala vui na sa le ji he ero in mei chemel thadang tam tak akya nga an ring zela jang kya chu kaltir zok mai tura shilin Mase yan jawe ro in kum tam tak chuang akia nga lo om to ani bok nen akal tir thei lo thu so yin a una pa chan puin na chu angin lom loma chu ti lai chuan jang kya chuan ron ko lin yan jaw nen chuan anin be tha thayem ti te chu aron zo ta angai to viau yan jaw po in o chu alo she pha a jang kya o anga ti hle a alo ngai tha uluk ve hle Mase ji he chukal son le dewin yan ja da na wang te chuan jang kya chuan khonga yin a let le moyang ti chu a hlawa chu wang chuan atuk lama in nei na chu register fill routine civil barrier office lama in muturin a cha zui ta ngal atuk lama chuan ji he le jang kya te chu anin register fill ta nge ya ji he chu anin nei certificate en chuan a lim mel hle jang kya po chuan lo mu in aswang to na ani hia lem ti in a in zo zui zat ji he chuan Beijing lama akir le ngal mai tur thu so in arwa lakal turin som boka jang kya chuan an chol ala zo lo bok nen andor ma po a roommate ala omve don si lo ti in alo nyal dewa message he chuan an college bul loka an ina om thu so in ta chuan omri mai turin so ma jang kya chuan chen tu na ti mai chu makati hle a ma se nu ba an ni to mew wangin a insiam rem le thwaya ji he som na po chu apom ve ta mai Beijing a ji he in an thlen chuan ama motor ang te chu ati saknga zung zunga a chet vel da na mu chuan jang kya chu ala khor hle a ji he po in an ma motor ang alo ba sai sak vek to thu shilin in chung lama anin zoi lu tak nga la ji he chuan kum tam tak a nga nuwa a mei che du em a shwai ho thei ta chu alomin kaltir chu atum to lo hle chut khom na roma chuan chudunin a zir lai ba ka an in omna achanga kala remdan te chu an soi du na jangkya chu ala inkil toi ru hle nangin ji he chu a felin anel om ema a borak hi po ama ai chuan azang ta deu ji he chuan na anga china wangin ina po a ho tam lo thu soin in chung mo vela om chuan a du dan ang anga lo ching fel ve mai tur chuan a shel boka a credit card pe suin jangkya chuan lo du lo hle a sum man tur chu a scholarship vela changin ala nei ve thu soi ma se ji he chuan nupa an ni to a pasal chuan anu pui hne na a hlo a pe tur ani ti chu avong ve tlata nupa an ni to angin thil chu ani dan ang thlapakal ti ratum hle jangkya in brother ti ya ala kau tlat po chu a thei chuan ti to lo turin a shil boka a una pa ngai zong hlui ni in anin zom na chu boy deuh hlek ma se tuina chuan an nu pui ni to ai in nei na lema du lo ang che in jangkya po chuan ala du let ve ngei a be sei tla thu so in an ri lo tur thu chu a shil boka jangkya po in gentleman na ti in a ruk tak chuan nuama ti ve hle a thei to pa chwa tur thu chu a shil ve ta bok Jangkya chu arum tur vel te chu en kwalin abung ro man chin le athil du zong ni ra lo oma a thom no tur an lo le te po ama size pa ngai vek an ni bok nen makati ve hle a in noi lama a chuk le chuan ji he ei rong bol chu a mu zui boka athil du lo zong te adang ala omem ti te lo zo tin ei tur du bik ne ni thu te a shila ei rong bol pui chu tum veng ma se lo om ha dam mai mai tura ati tata wang chuan ngoi renga thu in a chevel chu alo thira ne so taka ei rong bol te chu makati in yan jaw khan a boy hle thin thu le in lama a om tlem thu alo shil to te nen makati ve hle a ei rong a bol fowem ni ti in a zo thial ama chawa a om chuan nawanga a boy hle thin thu le in lama po a om khat le thu alo soi ve ta che a ma se tu na ero chung kwa adin to a zanja ei tu ra ho zia atum to thu so in a hlim ti sha takin anui suk suk reng boka an bo rok chu azang khai ve deu
Zanjia an ki lai te chuan jang kia in ji he thil siam an ei chu tuya ti ma naupang chia taka restaurant hong tur te ti in ji he po anui ta topa ala naupan zia sha in a hre thiam hle zana jang kia chuan mi pakhat bia in a thil ton chung chang le ji he chan chin te chu a shila a ma chuan mi pavot le chak tak ni ya angai thin kha mi pa fel le zai dam takalo ni thu le angai twa zia te soin ji he achunga a tha zia chu a in ti thei pui hle a tui in tura zowang chuan chau kalama fil tura kalin ji he po a pen tuya zo awangin jangya in a kol tak mialin ti in a room atanga ron chhuak ve boka chauka a jangya mu chuan thil dang soin a bekhot lai le chumi nuwa akal mai tur chu dangin apan nai tamaya jangya po chu tolve zelin ma se fresh in lo dang ta hlau ji he an alo nai zwale ta ka chuan a fop ngei don nia sha in amai mi ching tangota ma se arin lo lutukin tui botol la ka du thu aron soita ka chuan rang takin a menga fridge alo ngeng reng te a sha ta ka phei chuan a zak le zwal rang takin a in sa seng zuya ma se thui po akal ma chuan ji he bok chuan aule tin pen man tur a neiem ti chu a zota atuk ji he an dam do in war ta fan chuan war pakhat ta dam lo chung chang vel zota pena a chin chha mol mol chu nurse te chuan lo melin pena pangpar lem chuang noi ani bok nen an lo lai ve ringota doctor pe chuan bel nu anei ve nge yani an ringa uluk taka doctor pe lo me reng tu dam lo fanu chuan war ta changa an lo chhuak chu ron zui chhuakin a wi chat id a ron dil ve phong maya dam lo chung chang ani chuan nurse te zo zok tura lo ko mu in ma se chu nu chuan mimal thilani thu le ama adu thu chu ze phau lo chuan a shil tlang ta mi a an pe lo ka ding nurse pani chu an lo lai na sa jok le doctor pe chuan apoi khop mai ti in nupui a nei to thu soin akal san ta mak thunga andam do in doctor thau pakhat le nurse ho chuan en zui wang wangin doctor pe pen po chu anupui ta ani nge yan ringa ma se an zo na ni ta chu tunge mrs pe ti chu ani jangya po dam do in lama anaut lo tura kal le in anu chuan thin rim takin lo haw le nga la yan jaw nen in becha se chu anau po in en kol na tha zok dongin chatakin anti turte anti thei to tur thu asoya a thin rim hle yan jaw te chu betura shilin doctor pe po khan a una pa bial nu chung te anni angin an chan pui ve ngei chu anti turani ti zongin ala a fanu chu an chung ko a hamtan tira lok na tel chu antum hle ti ashata jangya in yan jawan midanga kopsan wanga anin chen thu asoi po in ama in ti tura ati te azom lo wanga lo pu da in afanu chu adem hle zoka yan jawnen swan in bechale wa turin atur chung maya jangya chuan ril run na tekin a hlim na turangai twa ve empty in a zot ve khawa anula chuan anaw zirna in enkol na zeilen dan tur le a passion na tho thlengin soika yin pe chung kwanen in rem na an nei the ni chuan an hlim na ani tur thu le a mangai te hlim na chu a hlim na ani bok tur thu so yin a shil ta da ya jangya chuan ril run na in voi khat ma ama chu angai twa ve ngai lo thu chu asoi ve ta hlol pasalah nei don po in amangai ema wangin a hlim na turin thatakin a nei tira ma se ani chuan ama chu angai saw ve mi alo thu le mi ho sa ho laka in hamtan nan le lok na mu nan chawa a man thu so in anu chuan thin rim takin a hmiah a beng zui soka chuti lai tak chuan doctor pe le nurse te chu an ron kal lai takalo ni bok nen jangya chap chunga atlan chhuak chu an en chapa jangya no in doctor pe te alo mu chuan tlon takaron be ngalin an har sat na to le siam tha sak tura aron ngen lai chuan doctor pe chuan man mo takin jangya tlan na lama chuan kalin a zui san ta zoka damdo in pon lama chutna an siama chuan lo thu in lung che takin alo chap zoi zoya doctor pe chuan pan vatin abula chuan a thu thla zoya
jang kia po mi tui luang zoi zoi ya ji he chu lo melin abyang chu rondom sakin na ati le ti lo chu a ron zo ta ka chuan insum zo lowin ji he om hiang chuan a chap ta zoi zoi ya ji he po chuan lo nem ve sup supin a in cha thol mek chuan jang kia po a zia ve hoka rim taka lekha sirai university chata ka lu a du thu sam te ti puitlin sak tu ma thei to pa chwa chin dan te shilin ma se anu chuan usam takin atina le fau china a hmanga ina tlem tal dun ve chakin thei to pa chwa thu le ma se ani chuan an chung ko ri thei na bak a ril ruwa om lo thu soin ani aya ri thei zok te chu a ot le to zoka a chan po an nu ne na changa hmanga ina tal an dun chin wanga ni ji he chuan nu zong zong in an fa te an hmangai ve kher lo tia lo ne min a thiam lo ani lo thu chu alo shil ve boka chumi nuwa ji he bok chuan a ben na chan te lo zo tin jang kya chuan pasal house tak nei tura a du wang le yan chaw a chena wanga alung oi lo wanga ni thu chu alo so ya ji he chuan ka house lo em ni ti in lo wang ve nge ya jang kya po chu anui ve thei ta sham ji he chuan jang kya nui me la mu ta ka chuan lo ngak lok tu ra shilin reivak lo athang bo nuwa lemon cake ne na ron le ta jang kya cake du bera ni bok nen alo lom hle a ma chuan alung ngai changa yan jawan apek za chin thu soin ji he chuan alo mel renga jang kya shat lo we ro yan jang ne na chang ni lowin ji he ne na changa adon china ni ti chu ani atlei ro lai dewa a exam lo chumin lungai taka a ho kha kek dor pakhata limon kek chu o mel takin en wangwanga a kalyam nu chuan dor chunga om ji he chuan limon kek chu pek tur ati in jang ke ne na deliver turin a shilta a tu ne na change ti ya an zo chuan Mr. Pay ti chawa ziak tur ati wangin yan jawani ringta ani ti a shethiam zui ve mai bok jang kya chuan tui ti thu te shilin a hlim em a ji he po in lo noi ve suk sukin a zia deuh tu em ti chu alo zot ve boka ama ti hlimna na ati em ni ti ya jang kya po in zo tin alom ve hle college po an chan don to a ji he chuan jang kya chu an college a thla thlapin kar chhunga anom lai chuan jang kya chuan an cho chung chu rei lo ti hle thu te a soi ve nyap nya pa ji he po chuan senior year an ni to thu le lekha zir vak to lowin na tho tur lam an bai pui to don thu te lo shilin puya ya ngem ti te a zota jang kya ero in an zir tir tu ten ko mu lo kan nei thu soin ati the ngem ti achang lowin a nervous ve le a ji he chuan asama lo chu sakin mi mai lo ani thu le ati thei em ang tia lo fuin jang kya chu ji he omda na wang chuan alo lai le a rang takin a chuk san ta thwai yan chaw kop chin nu khan jang kya midang luxury car atanga ron chhuak ka mu chuan makalo ti hle a laka changin yan chaw apo sang to a midang alo nei le ngal mai thei chu college lam apan san nu chuan yan chaw po va mu suin pangpar nen alo om ata yan chaw chuan hun liam ve to boka jang kya chuan a thin rim na te abeng dai thei to be sein a ne na ngai dam dil chu atuma a ngai dam le ngei chu a be se ya chuti lai chuan a bial nu pakhat zo kharun kalin jang kya hne na kir le chu atum lawang ti ro ti ron zo tin a hlau thong hle a luxury car changa jang kya lo chuak lai a mu thu te soin midanga nei san to ti te shilma se yan chaw chuan a jang kya chuan a hmangai zia soin a phasan chu a ring lawa ngai dama dil chuan a kianga a lo kir le ngei ring tlata chu nu in ama chaw chu thin lung taka du tu ani thu soi ma se akal san ta thaw jang kya chu va mu in soi fel le adu thu soin nai le mai chu atuma jang kya chuan alo du to hau law lin su a mu to mya don lo thu soi ma se alaka arin na voi khat ati che to a jang kya chuan kirli atum to lo na sa yan jaw thin rim chuan luxury car nein an thlan lai an mu thu te soi chhuakin ama zok chu ngai zong dang nei masa a apu le hlawa jang kya chuan angei hle a chiang taka anin chen to thu shil le in ti boy to lo tura a shil nu in akal san ta mak
yan jao chuan jang kya ngai zong chu sia chu a zirtir na pe ka tum hle thunga kum tam tak chung alo kop to chu kaltir mai chu atum bik lawe jang kya college bang chu zui ru ho in ma se thui po azui ma chuan ji he ron ho chuan a ron mu ta hlawa an thil ti chu thiam ma se ron be bwa in yan jao chuan jang kya in a then dan le a then chan te lo shilin alo voina sa ve le a ma se ji he ero chuan nu pa po an la ni em lawa anin chen po in midang akop the lom lo ti sanin a dan anga chu a that lo thu te shil ve bok ma se yan jaw ro in alama chang tura a be sei em awangin a u laka po chuan a vui hle a ma se eng tin tin emo anin tir ho thei ta sham zana chuan ji he le jang kaw te chu ti dun le in jang kaw chuan anom na atang chuan an college chu a nai thawa atu ka chang chuan ama akal mai adu to thu a shela ji he chuan thil thlenga omem ni ti lo zo thwain jang ka chuan in thlashin mel tak hian yan jaw wanga ni thu a soya in chen chang vek to ma se ani chuan a thin rim laia athutluk na siam swal mai anga angai tla thu a soya anin kar chu a hun ma a asha chwa mai lawin chutia ti ani a ji he po in she thiam takin ati boy renga ni chuan an pani in kar chu shil mai turin alo ti ve bok jang kya bok chuan yan jaw wan a u ji he angai san zia le a za zia sha a anin lai chin ati chat pal po chu a hlau ve le a an mani angai twa wanga ni ti ji he po in asha chuan alom ve le zana chuan a unaw nu ni ang hiala angai bok chu bele in thil tam tak shil du anei thu le a friend request chu accept sak turin ava text le a ma se tuk chuan nei thleng chuan chana adong theilawa alung nur le ji he point om dan chu mu in a chan lo zot ve wata jang kya chuan a chunga ngil nei tak chin pakhat a unaw nu ang maya a en hne na somna siam te chu shilin ma se tun thlenga engma chana ala don lo wanga ni thu te a shila a felin a za ma anna a boy wanga ti boy aduri lawani te chu an ringot boka email manga in bechin an ni awang chuan a chan chin po a she thuk lo nangin ama a chuan atlana in angai ven hle ti ji he po chuan she thiamin anui suka a request chu a accept thwairin thu te lo shil ve bokin thil she thei takani thu te chu a soya jang kya po alom ve hle an che khamnu re vak lawa chuan jang kya chuan a chhana du ang tak chu adong ta a phur min ji he po chu han shilin a hlim mela mu chuan ji he po chuan a lo lom pui ve hle a abyak ngal tur thu soin akal son zuya a message a thon rwal che in ji he phone chu aron rive ta mai jang kya chu aron hoi wata rang takin ji he chuan a patient ne na changa ni thulo soiwatin jangkya po chu akal son vele maya abyak chin ani ti ji he chu a she chhuak deuh kher mai bok na a ji he kal nu chuan jangkya chuan mechia anga angai an laka fel unaw nu ang maya a en bok chu bele in ji he nen an chang te chu a soipuya abyak mek a pasalah ni ti rin ngai na ero a she hau lawe ji he chu a chunga a tha in angil nei ti te soin a fakle a adu ti po a phalawe ji he omda na chang po chuan adu ve hle ni ya a sha thu te soin ma se engma ala chiang lo ti te chu a soya annu panun chu nuama ti hle ti te tlang takin a shil boka ji he po chu alo lom ve hle a pasal chu adu viawani chuan ama zokin nai masak tum mai tura shilin jangkya chuan a zakin ba ka mi za om le fing thiam na lama po sang takani bok nen a phu lo hle ina in sha a ma se a pasalah ni to miawa anin pole zwal na ama zokin malak masak po poi ati talawa ti dan tur chu azot ngei bok chuna chuan lunch peturin jangkya chu vakalin nurse ne na chuan doctor pe mutura kalani thu shilin kaldan tura zot masa a engti tura local ngi ani ti te lo zotin lunch break atum ti asoi chuan midang ama ngai zong ve tu boke mo lo ti in na a thola in tu ma a mu thei lo thu chu an lo soi maka
Masiva neih thak takin ji he zuak chu arun lang ta hlau nurse ho hne na chuan anupui ani thu chuan mel taka run soin nurse ho po an lo in thiam lo hle a doctor pe po in she thiamin an kal san ta phot lunch chu ei dunin ji he chuan anupui siam nge chu tuya ti in a fak sak ve hle a jangya po chu alo lom ve hle chumi hnuwa weekend ti tur ro man lok anei ti te zotin ji he chuan engma a om lo thu alo shil ve maya chuta phur takin jangya chuan movie en puya somin ji he po chuan alo pom ve thlapa jangya chu ti fu a in ti in a unaw nu a ron chu alom ve hle a mase doctor pe te thopui mipa pakhat chu ron kalin weekend na an thopui te honen camping nei directorin a ro thu chu a ron shil ve tama umaya a man ve empty ron sotin ji he chuan a man lo tur thu chu alo shil mak jangya chuan in thlashun mek takin kalzok tura lo ti in weekend dot lia po an ni chu an kal thei tho thu chu lo soi ma se kal chu atum lo bur thunga a thopui pa in midang shwai po an phal thu a soi ta ka chuan jangya chuan an pahnya kal ve chu a rot ta zoka ji he po chuan a rem ti ve ta sham camping an nei ni tur po ron thlengin a hmun an thlen chuan ten te bwa sain jangya le ji he te po an bwai ve hle a doctor pe thopui pa wang ve thei tak bok chuan jangya chu tha alo ti in ama ang chu a du ve thu te alo soi fiam ve la an thopui nu pakhate ro in fiam thu po a soi lo tur lo ti in doctor pe chuan a chwa don hau lo ti chu alo shelok tlat jangya ten boy pui mek chu me chata na harsa ang ti in va pui mai chu atum roka ji he chuan alo phal I kho lo mai tirlet le makin jangya po ji he oki danglam wang chuan nuama ti cha lawa ji he an aron pui ta ka chuan a thin rimem ni ti lo zo du sa sa in mase abula ero dam tak hian a thin rim lo thu le midangin hnayan tum chu a du lo ringo thu lo shelin jangya chu anui tavar vara ji he nen chuan a hmun velte chu ten tan siam zo chuan fangkwalin mun pakhatan kal lai chuan jangya chuan kal to thlata in shat na aneya ngai to le tin yan jaw nen chum khat chu an kal dun ti a she zom sat an ma loka len siama chuan in ngai zong in kai chunga mai mi chinga an zo chhuak the ni chuan an dam chunga in mangai taka anom dun chin thu te kha shilin yan jaw chuan hawalo ti hle a jan ke win ti puya som po chuan du lowin akal san makha ani a ji he chuan aril ru shani om tekin chumi thon thu rin dan an nei bok chu ron soi chhuakin TV chin chu adu em arun zota jangya chuan ama a yanja wan angai dana sha to awang chuan in thlashung takin aning lawem ni ti in lo zota message he chuan anin lo thu le ti ve nge adu thu soin mai mi chinga nge taka in kai chung chuan le chu an zo du na atop thlenga hlo tling taka kalin an zo chwa meu chuan jangya chu a hlim kher mai zana chuan campfire te nein an om khom ve lai ya doctor pakhat chuan ji he chu an in ton dan te alo zot ve chata apu te atang dai to a chan cha an ni thu lo shil ve mayin jangya chuan yan jaw nen alo te khin le china ani kha chuan midang bula apu wang mai maya ti angkha na soi tlang pui chin kha anya midangin engti ka changin nge anin do chan ti te an lo zo chuan jangya chu alo zak ang ring le a chanda na thiam lo le ji he bok chuan kumtam tak chung alo du ruk do thu soin midang po in anu pui en dan chu an hai lo le a an lom pui em bok jangya hne na engti ka changa du vengi ani ti an zo chuan lai tak hian no pan lai changin ti in lo chang ve maya ma se thu dik ani lo ti ero an pani chuan an chiang hle mutura an ten chewa an lu nu chuan ji he chu in thlak mai atuma jangya chu a omanom lo mel ema wang chuan in thlak talawin a omdan ang chuan amuta ngota jangya po mu ve tura shelin she mel deuh hian ama hla tak chuan arun mu ve boka ji he chu nui hokin jangya chuan ron enin anui chana ron zot vat ji he chuan nui zat mel takin no pan laia changa ama du to anga in soi si
tuna ama hlatakin amule loi si ti ron so tin jangkya chuan do ta ni ti asya lom alo ti ve maya amut san zui ta bok amu thil nu chuan ji he ban chu arun dom taran maya ji he chuan tui taka amulai chu thlir de ngoi ngoin a thlir kham thei lo ani bera ama in mangai tir ve thei ngei atum thu chu a soi chhuak ta hlol bok zing boruak nuam tak ron her chhuaka chuan jangkya chu har masa zokin ji he mu hi lai chu tha ti em hian a thlir ve ngoi ngoi rewa ma sei rei po a in ma chuan ji he chu ron che chal chalin jangkya chu amu hil der zoi vat ji he ron har chuan abula tui taka jangkya lo lamu chu enin a hlim hle a zoi muanga nain dim takin a hnara chuan a fo sak zawa a hmu lo lama jangkya lowin sangmar na salsia a sheder si law in lampana an ho lai te chuan jangkya chu a hlim hle a ji he chuan a du ve ngei ni anga in a mu ta fu a ji he po chuan chu a mu mai hau lawa a nui pui ve top mai motoran da fel nu in lampana hlim taka an kal dun lai chuan an in kota yan chau chuan ji he chu alo ngak ran maya chutia atum lo lutuka a una pa le jangkya te ron kal du na mu chuan makati tak zet enge thil omzia ti in ring hlel takin a zot nga la ji he chuan jangkya hne na lowalut masa turin shilma se yan chau chuan an soi fia ma lo chuan kalti re tum hau law jangkya bula chuan ji he churun ding na in anin kop thu a shil tlang tamaya yan chau chu makti in thinrim na in akhat nga la ni ber a una pa nen po shana tumwangem ni ti ya jangkya chu zotin jangkya chuan chu tianga ni lo thu chu alo soi wata ma se yan jaw vero in chen ala du chan po a una pa zok thlem lo du wang renga po in hun rei tak chung an lo in kop ru to nge ya anga ya a una pa alo ve thlem vel chu aten hle thu chak chuakin anu angchi ani thu te asoi khum ta boi boya ji he churon in rol vatin thlem tu zo kan omani chuan ama zo kan ni thu chu arun soi ve ta mi a anin karpo an pa ni in chen fel nu chawa bul chen ani thu shilin yan jaw ta ne ro aza le una pa ama ngai sak chin tu ni ya angayin jangkya adu zia shereng chunga chutiang a thlen tir chu aril ru chu anna ve hle a jangkya wang ve ka pu in mei cheza na nei lo lutuk ang hialin a chwa tamaya ji he chuan yan chau chu a hmiah a beng ta hmiah ui a ang mai omlo tura shilin yan jaw vero in a hma po in jangkya wang bokin kuthak alo tok to bok nen ala na hle a engtin nge anom zel alo thlir tur thu so in thinrim takin akal san ta ngal in chung anom nu chuan jangkya chu aril ro ha hle a ma se ji he chuan a sheve chawa atan sha thiam ala har satur thu shilin nakina ala byak le tur thu tiamin thamang taka om turin alo hnem ve thung yan jaw po lung oi lo tak hian zudora zuwa in ngek maya a in puipa a chan pa chuan engwanga chu tianga om tamai nge ani ti so tin thinrim takin yan jaw chuan unna pa le jangkya te in kop thu chu a shila a chan pa po chu a chungil ngal zot maya mase anuwa ngai to na thatak nein anui ta vurvura a una pa le jangkya te chu engi mowang chawa chu tianga oman ni a arin thu soi chuak ta hlolin a una pa meichia po hnai ngai lawin chutia jangkya a hnai ta thu chan chu a om nge ya ringa jangkya po chuan ama ti thik tir nan a una pa chu a mang nge ya angai zuya yan ja po chuan lo ngai ven hle a jangkya chu nei le thei ngei chu a in be sei ve tatlat atu ka chuan jangkya te college a chuan pangpar nen vakalin jangkya a hmu ve le chuan phur takapanin pangpar chu a pe vela inrem le thei vat a be sei hle nangin jangkya ero chuan lo chang be dong nga hle in byak pui turin restaurant lampan puya som ve ma se engma soi tur a nei lo thu chu alo soi san maka kongkal dang te chuan an lo en shik bok nen jangkya po in nuama ti cha lawa chu churem changa la in yan chaw chuan bia ka du ma chu ati boy char don thu so in jangkya po in nin mel ta ka melin apom ve ta sham
dor pakhata chuan cholin eitur te chu adu beran ni kha ti in yan chau chuan adu sakli a mase jangkya ero chutiang khothlang lam thil chu adu haulo thu le ama zok du tu ani thu chu alo soi ve maka yan chau chu azak ve hle adu zonga soilo chuan asha thailo thu lo soi ve ma se jangkya chuan voi tam a soi to thu le asha thailo tu zok ani thu chu alo soi le ta maka chumi nuwa anin kar chu soilang zomin jangkya chu atuma achang hli a api tlo tura alokal chuma athutluk na alangai reng thu soin yan jawero in nei kirle ngei chu alo tum ve tlat bok kumrei tak alo kop tu ani a unau pa zok ani ani chuan ani ang mi thale mi mu a za om em tan chuan unau pa bial nu nupuya nei chu thil thatak ani angem ti ya aril ru sok sak tumin abeya aman anori wang chawa a unau pa po in ti ani thu soin ani chuan angai to ve me alo thu chu a shil sak saka a unau pa chu kalsana ane na kirle tura shilin hun kal to anga kaltira engkim a thengil sak tur thu te chu a shila jangkya chuan ji he din mun asoi ang chu angai to ngai bik lawani wang chuan aril ru chu abwai ru hle chuti lai chuan ji he po na bang ma in jangkya shwai turin an college alo thleng fel der to a jangkya chu kolin lam tura akal tur thu a shil zui bok mase jangkya chuan a chhanu nen bazar anga in soin alo hniala shwai angai lo thu chu a shil bok anda nu chuan yan jaw chuan jangkya chu ngei taka nui chunga enin thudik po shil ngam lo ti in alo nui varvara jangkya chuan yan jaw churum taka melin a unau pa hi akop lawani po in atne na akirle to ngai lo tur thu soin akal san ta maka yan jaw chu athin rim hle chutia anin belai chu ji he an a motor bula changin alo thlir reng ti rengan she si lawa ji he ina ho chuan jangkya chuan abula alo chut vele ngai dam lo dil ringota a chan berpo do ta shilwanga ni ji he chuan lo kwa in engma ati swalo thule engwanga ngai dam dil nge alo zot ve boka aril ru takero chuan anin neina a chuan a in chira nga in aril ru chu anwam lo ru le a ato ka chang chuan yan jaw po in ti tak zetin jangkya nei let ngei tum chuan a thei pato pin chan chu ala chhowe a pangpar te ba ka thil tam tak le sakin tlon hle ma se jangkya ta ne ro nin omle ne om mayan ne a chanu nen an kal dun lai po in ron ti boy le in a chanu zok chuan alo ning ngang ni tur ani du tok turin alo shil ve ta me a yan jaw chuan jangkya chanu jai chu midang in kara in rolve sek lo turin alo shila jai ero in jangkya in anin zia te lo shil deu erin anut bo thei ta sham zoka chumi nuwa exhibition tura anzir tir tu ten translator tura andu niya asha thu soin chuta chuan kalri mai turin thu chu aron zui bok jangkya po an lecture chuan ron kawin exhibition hai chenga an nei tura translator ni tura rei tak an ngai to nuwa zirtir tu ten an thlan thu shilin nili lai o tura ni a jangkya po in an bo rak rit tak tlan sia san nan swan a chadon hle ni in anga ya apom ve ta ngal atuk maya kal turan ni bok nen zirtir tu te room chu an chwa san le wata ji he an lo be ve che in class la tura a local thu le horal puya alo soma ma se ho ma sak ngai ani thu lo shilin anda zoi le mai ji he chuan no pang hau ti ti chang chuan jangkya le yan chaw te chan chin chu a shefu hlau maya anin chen ve zwai thu le tuna ti tak zeta yan chaw wan nei le tuma a bedan te soin anin kop le mai an ring hloma on and off relationship ang leka an ngai sak der to chu thu a sha chuan ji he chu a ril ro boi hle a a chan pa ji yanan aron bia a man huna intur inpui tura aron som po chuan alo rem ti ve ngal mai ji an le ji he ta intur in na lamron langin ji an chuan a chan pa nu pui nei chung chang a sha chuan makati hle a mei che chung chang ala soi pui tam lo bok nen a crash kum hlun jangkya emni ti ya zot fiam hlutin ji he chan na ero in makati tir le hle jangkya nge ni thu a sha chuan ji an po anui top deuh topa
a una pa bial nu nupuya anei mai chu makati in ani angkhotla nga mi hming thale chalara larve takina chutiang boruak mi in an sia ni chuan a hming thatna thlenga ngong anei theizia soin angai tu angreng hle a maseji he ero in jangkya anei thei chu a hlim hle thu soin lompui zok turin a shila ji an po in ji he hlim mel chu a mu mai thei bik law chatak chuan a lompui zui ve mai bok ama ero chu a una pa in a sha chhualo nan thei top chhuat tur a shilin a she chhuak ani chuan a puak dar mayang ti a ring thiama ji he chuan a sha chhuat to thu lo shilin ji an chuan makati hle anin kar chu a buai deuh nuai ti a she thiam ve maya ji he bok chuan yan jao chu in mu chhuakin jangkya nei le tuma thei top a chhuat thu te soin jangkya chuan a kal san le mayang ti a hlo thon thu te a soya hun rei tak in kop to an ni bok nen jangkya ril ru thak mai chu a hlau thong ani ber ji an hne na chuan du thlang don se tu zok nge a thlanang ti a zotin ji an chuan chu tiang taka a chan pa a in ring tok lo chu ala mungai hau lawa mani in ring tok tura fuin ama bak thlan tur chale chuang anom lo thu chu soin kong engki ma perfect ani thu chu a shila shimshimin jangkya chu kaldu ta se akal tir do nem ni ti ya zo chuan ji he chuan engpo thleng ma se kaltir atum lo thu chu a soi ve tlat ji he ina then chuan jangkya lowin siamul mula mu chuan a roi bok nen a ril ru chu a boi ngal hle a college lama no pang hau thu soi zong zong nen ngai to in rang takin jangkya chu awakwa ngal chot jangkya chu alo phu ve zok boka ji he chuan kalsan lo turangin ngalin jangkya chuan a roi ti chu a she thiam zui mai bok ji he la chuan poisa in athil nei zong zong po apek mai tur thu soin kalsan lo sham tur chuan angen ngoi ngoi ani bera jangkya chuan a roi hle ti she thiamin chhut pha chuan a chutir te te a chumi hnuwa thatak chuan business chipa azin tur thu soin a kalsan don lo ti a shilfia ta a ji he chuan lo mel topin business chip mo ti in a zo deuh ho bok jangkya po in thataka lo shilfe in chumi hnuwa a eitur siam sak turin a kalsan ta ngal a roi bok nen hangover tur ven na sup siam sakin ji he po chu alo lom hle a tir lama a omda na wang chuan ngai dam te dilin a in thiam lo hle jangkya chuan college lama thil shat nei ani a ringa ji he po in azia big lawa jangkya chuan tlang takin tunna chuan an nupuya ni to a ringtlat tura shilin midang pan san atum lo thu tlang takin a shila ji he po alom ve hle atuk lama hai cheng lama chuan an kal tangeya an tho pui tur te chu ji he chan pa ji an te khalo ni in ani chuan lo she hle a ma se shia angin om du ri lawe thataka lo chonin na an thok chho tlang tamul mola jangkya ama chawa ain enfel la chuan yan jawa ron lang ve le hlula makti taka lo melin enge ron ti ve don ti zotin atlan chha san bir ani bok nen chotia a mule mai chu alom lo hle a zaklo tak hian puya tum thu chu alo la soi tak deuh dewa athil en lai te chu a khoi ve ngota jangkya chuan alo lak sak chang hle thin rim tak hian puitling ve deuh tura shilin ati boina sat pauli a hwat bel cha zok tur thu a shil ve ta maka yan jaw chuan thin rim takin engtianga omnge abei sei ti lo zot ve bokin abial nu hlui kha amaunu ani thutanga ti in annui vela mase chu thil chu apom thei chuang law ji he la ka changla kir le ngei chu ala tum thu chu a soi fana a una pa la ka chuan za ngai na nei atum lo hle bok jangkya chuan rap mil takalo en ve bokin chutia anin belai chu ji an po in ra khata changin alo thlir ve ringa arun po du talo thunga an ban don mel chuan ru asur na sa hle a jangkya chu taxi nga ka dingin ji an chuan alo mu fu hlawa ji he be ngalin yan jaw local thu le abial nu chu a chu sak thei mayang ti te ya va fiamin ji he chuan athil nei chu sak chu alo rem ti hau lawa jangkya po a ai o a hotel lama lo va shwai sak tura ngen topin ji an po alo in huam hle
phone an dah nu chuan nihliap phorin jangkia chu avapana hotel lama athla thei thu shilin jangkia chuan taxi an lak ve thei mai thu lo soima se ji an chuan an zirtir tu telaka po an mo phurna vekani dona wangin an norway ve tlata jangkia po in azui ve tamai hotel lam an pan lai chuan ji an chuan ngai zonga neim ti te zotin jangkia chuan tlang takin pasal anei to thu chu alo soya ama alano pangbok nen ama nei tu chu a felviawa ni lo ring der vel bokin jangkia po in ji he felzia le angai twa thin zia te lo soi ve bokin a fak ve hle a ji an chuan adu hle wanga ni don chu lo ti ve bokin a pasalin a mangai tur zia vel alo shil ve na samai a hotel room lama alet nu chuan na thok pa in a unaw nu a byak thin kha a beli a adu thlan kong chu adik chiangem ti te zotin unaw pahni in lai chin na thlenga ngong anei theiwang chuan a in thiam lo hle a ji he chuan in nei pui adu ani chuan an hmalam hun po a shelok vek ti na anyanga ma chhon turin a in pe ti na anyang ti in a ron changa jangkia ero ala boy hle ji he chu ring top turin a ron ti thung zan lai ani don roi to nangin aril cham em wang chuan thil lei turin a chhuaka hotel alu le ma chuan rasur hnuaia ji he ron thleng ve hlol chu a hmu a jangkia phur le lom lutuk chu alam pana tlan vatin awakwa deuh chot anui mel chuan a hlim zia chu a pho chhuak chiang hle ji he po in anula te reuh chu ril rubuai taka alo oma hlo wanga ni thu soin engpo thleng se an unawin kara po ahma achanga engkim alo hmu lo vek to thu shilin lau thong lo turin a shila akal san zok mai chu a hlo thu soi bokin lim takin anin kwa zuya chuti lai chuan yan chau po thin rim mel taka rasur hnuaia chuan ron lang ve hlolin ji he te pahni chu ron panin a u chu a ron hnek thal ta top mai he khovel nula tam tak om zinga adu em a bial nu ni bok hun rei tak alo ko ve to jangkia kher alo nei chu angai thiam lawani ber yan jao chu a thin rim hle a ji he le jangkia te chuan a hnung lama changa phiaru ang tata chwa in a una pa arin em in a phasan ni in angai boka jangkia le ji he te lawin kwa a mu khan a puak dara ni ber ji he chuan sha thiam tum turin lo ti ve ma se yan jao chu a pong por ting mai si a khap dai hlei thei po ani lawa ji he le jangkia te an ru man let nu chuan jangkia chuan yan jawan atnek na la ya chuan damdoi hnoi sakin ana angti chu a hlau em ma se amit mengdul taka ero ril ru ha na anei ti alang chiang hle akal san don chuan ji he chuan rang takin alo dang wata ji he chuan om tan chu zotin jangkia chuan tu na thil thlen dan chu a du lo dan berani thu chu asoya an unaw ka rai in rem lo na thlen tir tu wa in ngain a in thiam lo hle ji he chuan thatakin ala sha thiam ve vat mayang ti in lo hnem ve ngot boka ti vak ngai na an shebik lawa atuk lama ero an bo rak chu azia ta dewa jangkia na thona hmuna kalin ji an le ji he te po an lawin shareng ti te chu she chhuakin an hlim tlang phian mai yan jao po Beijing lama kirle to in a chan pa chuan phur takati ti puin jangkia chuan lema chang mai han ti ve ma se lema chan lo zia yan jao chuan a sha chiang hle to a una pa nen omdun ti re ro ala phal chuang law nei kirle ngei chu ala tum fan mai jangkia te po Beijing lama ron let to in ji he chuan adwat le a kerol te me sakin jangkia po in adwat le angai sak lu tok chu makti le lom takin amel reng mai chin engwanga achunga tha em nge ani ti azo chuan Mrs Pei ani wang ti in lo chang ve mai zela an hlim dun viau college lama akal le nu chuan a pashonin ron mu in jangkia chu yan jawa nu nen anti ti nuwa thuron petura ron kalani thu soin yan jaw nen chuan anin koprem berti in ron shilli a hne na kirle ngei tura nge nin ama mai ni law an zawai ta na thil tha ani thu te soima se jangkia chuan an ma che an sel zia a she to alo ngai sak du to bi khau law
yan jao chuan jang kia pa chu ana tho that lo lai te hai chwa sak to in data dik lo tam tak asiam chhuak ti report ta om thu zirlai lama po thu athang na sa to a no chwa ani nge ring polan ombok yan jao chuan jang kya churon mut chatin ji he chu kalsana abula omle zok turin ati tange ya abial nu hlui amau nu han ni tur chu ala du der law a pashan chung chang po rim changa run mang cha in akianga omani chuan engkim a chin fel sak vek tur thu chu a shela jang kya chuan ani vo na mai mai chu alo ngai poi mo du tabik lawa baka apashon alaka achawak ngai bik lo bok nen a boina siam chu ama nge yin mu aphur tur thu so yin ngatan ma angai du bik lawa anu po in ron bia in a pian chama thleng don to a an inale nga somin kek zai veng nge antum thu te aron shila jangkya po chu lom ve hle in akal tur thu chu a shilvara anu pian chamni po chu alo thleng ta ngei bok moi takavakalin atan present thataka ken sak boka anu inalo mu ral chuan anaw ta tur zok sneaker alei sak zok lawani ti pang pangin engma ama mo lo thu ama chuan a soi ngal panga jangkya chuan anaw ngota ngai to chu aning ve deuh bok nen ata tur ani lo chuan midang ti sak angai lo thu alo soi ve mak in chungan lu chuan dokana kek e bang le thil e na nu vel a mungal nuala ama po ngak lawin apian cham chu an lo lom vek to ti soyangai hau law anu chuan in thlashun ve mel tak hian anaw chwa ma angai bok nen an lo e san thu chu a shil ve maya jangkya tan chuan alung oi thlak lo hle an ei to miang wangin ho ngal mai chu atuma anu chuan thil dang soi pui tur nei thu chu a soi wat apa shon chung chang bok chu soi le in chan pui turin angen saka jangkya chuan ti thei anei lo thu lo shil makin ma se anu chuan aman theilo ma se yanja wan a thei ti a shachanga yanja ne na kirli a engkim siam chhale turin adu a ama mai ba ka an chung kwa anaw malam hun thlenga a in nga zia te chu shilin anaw po panei lo om turin adu emni ti te sotin a fanu chu na sa takin anor luya ma se jang kya chu ahma a adu duwa an control thei ang mai om chu atum to bik law ati lo tur thu lo soi ve maka ama po afanu ve thawani thu soin anu in ngai to na chete ma anei ve lo chu aril ru chu ana ma apa shon po in ati swal ange ya atwar tur thu soin anu thin rim chuan ku ta thlak le ta hiala ani ang fanulak tlak lo anei chu a in chhir thu thlengin a soi zok hiale jangkya po anu te in changa a chwa nu chuan mun pakhata ril run na taka thu in a che chang thei me ulawa ji have a texin kolin abyak manem ti te azota alo rem ti ngal wat jangkya chuan vo in lama anu mutura akal thule akal chan vel te chu asoya ani chu kek ei tur le an rwala lom na hun mang tur po in an lo nga ve mi alo thuril run na takin asoya anu chuan man ro ang leka angai zia te a mu mai bik hau lawa ji he chuan khonge tu na om zo thwain rang taka aron kal ngal tur thu chu asoya a om na hmuna shil nu chuan phone an da ta ngal rewak lawa ji he poron thleng ngalin jangkya kek du ber mai limon kek churon kengin no pang kek ngen an omem ni ti in ron fiam suya jangkya polo nui ve sakin ji he kya nga a om hi chuan a boy na te hian munan chang meu chin lawe ji he po in jangkya chu dwa takin kek chu barin hun nuam takan mangdun ta daya firework moi tak tak van lama mu tur lo om bok nen jangkya po a hlim ve ta hle zana chuan jangkya chuan ji he phone manglai she palin mi pakhat ne na an school boy na ve lo chui chang tura a shil thu ani thil diswal tu chu ban mak tura shilin anupui ma a inlan le to lo tura adu thu chu a shil ngal boka chutiang khopa alo ngai to ti jangkya point a sha chuan a hlim ve hle atuk an college po chuan a hlim le tok chu anui reng maya a chan chaber ji po chuan a hlim le tok chu makti in azot ve ta hial jangkya po in adin mun chu zep lawin a shil tlang ve ta lo lo
ji he nen chuan cholan neih laia anin nei dan te hrilin a thianu chuan arang te thut bok nen makalo ti in alo phur ve em a an cheng dun ti a hriat phei chuan ingchen nge an kal to ang ti zotin alo za zek zek ani ber jangkia chuan zak deuh tak hian an chen dun ringo thu le room shanga an mut hri thu chu a hrila alai ve hle a chanu jai chuan adu empty zotin jangkia chuan dik takin adu thu in alo chang ve ngal a felin ama aza thiam bok nen jangkia chu alaka alwang liam na sa to hle ti chu a chong dan manga ji he chuan a she thiama mu ve hlan anga khlelin chutia adu ve ro ani chuan jangkia hne na ama zok chuan neih masa turin a hril le ta hmiah jangkia chu alo zak hle a mase jai eroin anin pozwal zel theina turani thu shilin weekend a hun nuam tak mangduna zan lama an bo rak po thatlam pana nu pakara thlengchi chu thlentir ve ngei turin a shila jangkia chuan hupur hle ma se ji he adu ve bok nen she mel takin atum tur thu chu asoi ve mai bok weekend chu alo thleng ta nge ya mun nuam tak taka lengkwal dunin an hlim dun em a jangkia po in ji he kyanga chuan a hadam zia sha in a hun ol nei phot chu a kyanga man zel adu a pangpar zwar pakhat hian ni hoi par moi tak lo zwarin jangkia po chuan ji he hne na le sak turin angen ve nge ya ji he po in a le sak ve ngal ni hoi par adu em san te shilin apa in adam la ya a le sak zia china ni thu le ama a sha chhuatir chin thu chu a shilpa boka chumi ba ka ama ji he ngei po in apek to thu soin ji he chuan a sha chhuak theilok lowa college an ra tir vela lompuina na apek thu a soile ta ka chuan a sha chhuak chop chil ve ngal mai zana chuan jangkia chu a chanu jai bok chuan run texin mutkor sexy takle perfume rim tui tak in ka pa ji he kyanga mungei turin a shila adar te chu tilangkwal vel tur a shilin ji he po a in sum thei arin lo thu te aron soi do a jangkia chu a zak kher mai amut kor hak lai po a thlak lawang a ti zet nuwa a thlak le sha ma perfume in kap rim tuin ji he room lampanin akal tangal chhun lama thil ei puya avasoma ji he chuan om dan chu shathiam watin aron din chil ngal runa jangkia chu azam na sa to hle ji he point a mu mai lawa arim tuizia la a shezui bok mase a nai tak tak do ni ro chuan ala tim ti shathiamin engma chu a ti zui du talawa a in pe thleng anga thei thu shil le in jangkia chuan a in pe thu soi ve ma se a in pe ya ala shat miaw lo wangin ji he chu anui maya zana chuan an mudun thei thu shilin engma ti zui lo chuan an mudun zui tamai bok atuk lama chuan jangkia chuan a in siam lai chu a puile thlapa ji he chuan bom nal tak pakhat ron phorin anin nei thlani na che ani thu soin chumi pol chuan bracelet moi tak chu pe in jangkia chu a hlim hle college lama po yan jaw po in jangkia churon mule in aril ru ron ti boy tumin ma chu alave thunga a una pa chuan in fiamnan mai a man thu le kum tam tak me chedu anei to thu shilin ani chu a in fiam pui mai ani thu chu aron shil ngat ngata jangkia chu aril ru boy ve de uma se ji he zia ashit kyanga alaka rin na angat ngam tlat yan jaw ai thlo chuan ji he chu arin zok thu shilin akal san mak bok jangkia li anzir tir tu pa bok kha in tok fu le in translator anga hun aman na a che chhazia mai chan nge ya anron fakna sa thu te shilin anzir tir tu pa chu alom ma berlin lama doctor kal turanom thu le chumia tan chuan hun nei li angem ti so tin jangkia chuan doctor line lama kher chuan alo hu phur ve hle a anzir tir tu pa eroin ama chu chaber niya ashat miaw wangin midang aipo chuan adu sakzok thu te shilin in ngai to na hun chu a pe a doctor ne na changa azir the ni phei chuan an local ma in ati thei ngei a ring tlat
damdo in lama po ji he chu a tho pui pa chuan Berlin lama na thila kal tur chuan thlemin shwai chu alo tum ve hle a ji he ero in anu pui boy pui ngai thu soin alo nar maka a chan pa po alung oi lo hle jang kya chu yan jaw thu soi tak wang chuan a ril ru chu a boy hle a unaw nu hd ya a sef bok kha bele in a pasal hia midang du tak lo nei ta se ingtin nge ati ang ti te zo tin midang alo du ani po in amak lo tur thu te a soi te la mase a unaw nu anga abyak a pasal ji he chuan a mai kor phe na chang chuan anula du tak chu ama chu ani mai theya sin ti ron shilin jang kya chuan makati hle a mase ani ang mithiam le tha kong engki ma perfect angin ama alo ngai zong rutur chu abei se ngam lo thung translator tur interview chu apek tur thu anzir tir tu pa chu avashil le a ani po alolom khop mai jangkya po in lama le khabu a mu thei thei la kho min a in ba saina sa le a ji heron ho po in bong hu te in turun pe pa in athil en la ya mu chuan makati ve hle jangkya chuan Berlin na kalna rem changa om thu lo soin doctor te ne na kalhawa translator na thok tura anti thu chu a shela a in ba sai mek thu te chu a soi boka a thei top chuan in ba sai ve in ji he po in sha du a nei ni phot chuan a pui thei reng thu chu a lo shil ve boka jangkya po lom hle in a in shil fia tir zui zata ji he an thila soi fia lai te chuan mit talek lowin alo en dau dau china ji he po chuan fiam pa hian a thil zira ril ru pe tura ron ti zawin jangkya zaklu tok chu a sen deuh ap mai interview ni po ron thengin yanja wan a phasan na nu lin ngei po kha interview pe tura ron thengin jangkya aron mu chuan angai ne ple a tivelo turte a shilin ama zok chu Berlin kal turani thu te in ring tok taka soin jangkya chu angai ne ple a jangkya ero in fanghmir tluk le ka nga yin alo ngai sak du hau law lini interview pe zo churon chhuakin jangkya thil lo chiar mol chu mule in atui ken mang chuan a the hu sak thot maya jangkya po phu zokin asa ve phat mai mase chu nu ang mai maya oma du lo wang chuan a in beng dai le sham zo ka interview tur po chuan ron kau zuin alu san mak interview na room a ero azam ve hle a anzir tir tu pa in a recommend chhalsia te lo soin asu nu te po an lo thlir ve nual to ti chu an soi nuwa interview chu an nei zui ta ngal jangkya interview nei chu achang rei lo te ya chuan result po pawng zuin jangkya chu Berlin na kal turin an thlang tar rup mai lin chu alung oi lo hle a jangkya churon kai shangin diklo taka chet la a pu in anzir tir tu te laka chuan engthile mutak ti turin angai tlata jangkya chuan mi zong chu ama angve kan ni lo thu lo shilve makin thudik lo pui a theder le ani chuan angoi moi to lo tur thu chu a shilve ta maka yan jaw po lo rui le to in lin chuan a omna bar lama awa pan le a jangkya ne na anin kara thil thleng te chu pangchang taka wa soin tu in nge medical lam thil tam tak lo zir tir ti chu a she chak le a yan jaw ruye ro chuan lo ngai sak du der law lin chuan hanzut kwalin jangkya chuan midanga pan san to ti shilin yan jaw chu ata asyam tum hle ma se yan jaw chuan lin chu na takalo nor sonin engatan ma ati lo na sa to maya lin po chuan thin rim takin ama du mia lo tu jangkya wanga rui reng chu enge hlok na ti zo tin he khovela ama mangai tu om chhun chu ama chawani thu shilin ami tui chu alwang ve zoi zoya yan jaw ero in thin rim takin akal san maka lin chu huat na nen lung oi lo takin ading reng ringot yan jaw chu rui takka a u te ina vakalin ji he chuan kongka a hon saka in chunga po shwai lut lowin kongka a chuan in bia in yan jaw chuan a u hne na chuan jangkya chu pelet mai turin adi le ngonga ji he chuan chu tiang takka a rui chu angai dan chu alo ni vak law yan jaw bok chuan a u chu angai sangin
a role model berani thu te shilin ama angai sakchin zia te soive no in a ril ru ne chu atum ve hle a high school kal chwa hlim te pon sunflower pangpar apek te ka soi chhuakin jangkya chu pelet le to mai turin ange na ji he heroin pangpar kha ata turani lo thu chu alo soi ta mai yan chau chu a phu ve soka angai to le ta ama mai ni lo jangkya po ape ti a she zuya chu mai ni lawin ina chuan sunflower an khoi chu mule zelin thil chu a she thiam ti ti ta hle ama atang dai to wa abial nu chu lo ngai zong ve ani ti le ane na changa lak sak chu alo tum dai to ti ya pu in a thin rim le hle a anaw mangai em chu anung lama changa lo thle ma lak sakin anun chu ati chha sakani ti in soi ta boy ya athin rim ma ji he chuan a ma chang dai to a jangkya adu thu chu a phalo ama ero chu en kol chani se lak sak atum hau lo thu soin ma se van doi thla kan ti don nge van nei thla kan ti zok don phat sanin thinlung ke somin asiama chu a mu thei lo thu chu alo soi ve ta khawa yan jawe ro chu tiang mai ala ring theilaw an no pan laia changin an no le pa ten an ngai tha chin bi ka wang le ama chu a thi ka wanga a thil nei te lak saka a pu le ta da ya yan jaw chu thin rim min a u chu a kok sok soka alaka chu tiang khopa a che du chu a rin lo thu te soin ma se tu na chang chuan engma a ne na changa alak tir to don lo thu a soi ve ta mi a u naw anga en po du to lawin a u ani to lo thu shilin a chwa san ta mak ji he chu re ru nom lo deuh hian chut khom na room lama chuan a thurenga jangkya in ron mu chuan thil dik lo o mem ti in ron zo thwaya a om lo thu soin kwa lok turin lo nge na jangkya po in ngai to mel taka enin akwa ta vong nalama a chau deuh wang mai ani thu shilin ariru ti ha sak lo chu atum ve tlat bok atuk lam chu alo thlen chuan damdo in lama kalwatin athutluk na siam sa chu kan selin berlin lama kal chu tumin a in siak lut ve le ta bok chunu lama jangkya chu an in ko thleng thla in jangkya kal mai tur chu aron le hoya thlachan ve chung lai a jin san don ani a hu phur mel ve hle ji he chu enin a cham rei hun chung tur te chu an soi le ringota a topa angai do nem ti zo tin ji he po in angai vel tur thu chu alo soya abana ron le kan ta ka chuan pan hnai thwain anin kwa zoi ta vong jangkya te chu an zir tir tu pa jangnen chuan airport lam thleng phein an zir tir tu pa chuan an kalpui tur te chu doctor lano pang tak tak an ni thu te soin an zinga amit la deuh anei ani chuan shil shewa tura shilin ani chuan a hmel sha tir tur thu a shila jangkya chuan nui var chungin pasal anei to thu chu alo shil ta ka chuan makti takin alo en ve thung engtik laya anei nge ti te zotin jangkya po in chatakin a chol laya anin nei thu shilin a chongchanga zo nual te chuan chatakin a chang ve zela an zir tir tu pa po chuan mi chataka ni ring thiamin alom pui hle thui po an kalma chuan an kalpui tur doctor te po an lo thleng ti shilin doctor pe ti in au zui ngal jangkya chuan makti tak ka a auna lam chu melin a pasal ngei mai chu midang te nin an lam pana nui sanga an run phei chu a mu a jangkya po makti bo klim box si in alo om ve ringa an run thlen phei nu chuan ji he ne na chuan zirtir tu jaw chuan jangkya chu hmel sha tir na han nei tumin ji he chuan anin sha to thu alo soi wata zirtir tu jaw chuan engtika ti in lo zot thwaya makalo ti hle ji he an nupa an ni thu alo soi ta ka phei chuan makati zwal hle a mase in siam rem watin alom pui ma jangkya akal ve tur thu a shil lo na chan po a surprise du wang ti soin a luggage ken lai chu lak sakin phur takin airport chung lama chuan anin kai lut ta ngal jangkya le ji he te po anjin na mun tur berlin lam chu thleng to in hotel an lu nu chuan jangkya chu chol hadam ma cha tur shilin ani chuan lekha en fel ngai ala nei thu asoya akal san zui le ta ngal
ji he an paper vele en fel chuang chuan jangkia chuan wine in pa in TV alo ena wine bottle khat to pa in zo ta ka chuan a chat thati ti der bok ji he po rei vak lawa run zowin jangkia chhut pha alo mu hi la mu chuan apan hnaya wine lo in ve ngei ti a sha chuan anui le suk dim ta ka pomin an room lam tura chuan alu pui le ta nga la khuma amut tir nu chuan jangkia chu a than na sabok nen amut kor ken dang chu valak sakin jangkia chu a kai thawa a than na sabok nen chu tianga amu hi la ni chuan shikang kaya oldan soyin in thlak lok turin a ti sup supa jangkia chu vai ruaya ron harve in amut kor mu chuan alo du hau law mi pakhat mu atan chaw hak don thulo soyin ji he chu alo chhong hle a lungphu dat dat chungin chu pa chu tunge ti in a zo ta sup jangkia la chuan rui phel phwal hian a pasal peji he ani thulo soi lawin thlem thluk nge atum dan te chu a shil ta veka ji he po a hlim ta hle jangkia in alo du ve tak zet ti a sha chuan Baurak engkim mai chu avengin a hadam thlak rui maya ama ero chu jangkia chu a rui bok nen a laka che than tho mai chu ala du bik law in thlak tu ra shil non le in pai chuang chuang chungin awa in thlaka aron let le chu lu hai ti shat taka meng a ruain aron tlu lo chawa rang taka ji he chuan lo dom manin jangkia chuan du mel taka melin thlema tum dan chu a soi le a engtin tin emo anin timu thei ta sham ato zinga ero jangkia chu azak ang rengli a ji he la chuan chim om chwa in zan lama waina in thu le a thil soite ala sha emti azo chuan jangkia chuan ngai twa le tin a om dan te chu a she chhuak non war wara azak lutuk thup nan engma a sha to lo thu chu a soi tlata a kal san ta dai an na thona tur lama po chuan kal suyin jangkia chu azam hle a ti thatok lawang ti chu hlawin ma se ji he chuan a thei topin a fui ve reng boka in rin tok na po nei ve chop zelin hlotling takin in biak na chu an nei fel thei ta bok midang bia a ji he akal son chung chuan doctor pakhat chuan jangkia hne na chuan doctor pe chuan ma chuan anu pui boy pui angaya wanga zin ve lo atum thu chu lo shilin anui varvara ji he poron thleng phei le thwain doctor dangkal son nu chuan engwanga berlin churon kal ve nge ani ti chu azot ta chat ji he chuan dik ta ka soin damdo in thil wanga ni pakhat thu le chumi ba ka an honeymoon ani ngal moi tur thu chu a shila jangkia nen chuan an nui dun le tangota hotel lampana an ho konga chuan kong bul lok mun moi taka chuan kopui na takte pani lawin fop chu mu in jangkia chu tiang chu an rin dana chuan chatwana anom dun theina ani thu te shilin ji he hne na chuan ti ve chin puya asom tama umaya mase arin lo dewin ji he chuan a chau thu soin le zo kang ti in a kal san ta daya jangkia chu a shil hai hle in an thlen nu chuan jangkia chu na sataka in ngai to in waina in pha a pasal chuan a du ve tak takem ti chu a zo na lian berani a u naw nu e chi thuron angin ji he nai turin thil tam tak ati ba ka ja he thlengin an puya chuti chung po ama ala nai du lo tlat chu adu tak tak lo ani aringin alung oi lo na chu ana savia wa re lo te ya ji he poron lang le in jangkia wine ina lungai mel takalo chu bula chuan ron chu thla in wine le bokalo in chu alung oi wak lawa a in chan zo tin jangkia chuan ji he ne na chuan adu tak takem ti chu azot ta mia vo in lama omdan nen khatyang chung chang te chu ramdanga le khazir zo kani a shevek don ti sha in engwanga ti pui du lo nge ani ti chu a sha thiam thei me ulawa ji he chuan a kut chulak sakin a oma chuan adom tir te te a sha theyem ti zo tin mipa ngai thin phu chu 60 to 100 vel in karani china mase akyanga om chuan 110 chuang dai ani thu thu tak zeta soin
jang kya po chuan a thu soi she thiamin a run fop tawangwanga nupa ni na an nem nget dun ta bawk zinga chuan jang kya run tho chhuak chu ji he chuan lo nui sukin zanlam thil thleng chu a thei ngil li empty chu a lo zot thwaya jang kya chuan zak ve hle ma se mo phur ne la ka in hwam ve tlata engma a thei ngil bik hau lo ti soin ji he po alom hle a rui lai ani wang khan an pan in kara thil thleng kha apum du lo mayang ti chu a lo hlau hle ni in jang kya chuan apom thlap thu lo soin an hlim dun hle ji he bok chuan pon lama chhuana tura nei thu soin a thian hlui te a mudon ni om takani jang kya chu lo kal ve a du nge in lama lo chol ha dama du zotin in lama lo om mai a du thu a soya ji he po chuan lo rem ti thlapin kalmai tumin adinga room lama thil la lok tur ra a kal lai chuan jang kya chuan hlim takin an bo ruak chu a u nau nu h chu shilin a phur hle ma se a thon zo rual che a do kana ji he phone ron rive zat chu makti taka enin a thon non le nga ta a ron rile tho ti a sha chuan lakangin engkim chu a she chhuak chop chil ta ngal ama sponsor tu kha tu dang ni lawin peji he nge ya lo ni thinrem takin ji he lo le chu a lo ma chhona ron kwa mai ron tum chu lo du lowin a phone chu lakangin a mai zo na lekin thil omzia chu she to tho ma se a in soifia na nge ngai thadu in ala zo ta tho ji he chuan thil thleng chu arang te thut bok nen soi chan ngai na mai a shelawa jang kya zok chuan lungchha le thinrem re ru tak chuan engkim ati chan chu ama a khongai na wang chawa po in a thiam tok wange mo a that tok wanga sponsorship chu muni lowin ani lo khongai wang lekani ti soin a ril ru chu ana ma ji he chuan a sha swalani thuron soive ma se jang kya chuan chutiang lo thil dang ni thein a shelawa alaka dot ala soita zel boka engkim ama adu zia chungchang tipo ama veka shil china ani chuan infiam na angleka angaya engkim mai chu dot vekania dot a shilani ti in a chwa chal sia sia ji he chuan do shil atum lo thu soi ve bokin ati ra changa atum dan ani lawa soi chu du vyang ma se hun cha la nei lo thu le hun cha anga mek thu soi ma se jang kya heroin a sha chwa ma chu a shil a ring lo tla thunga a la ka do soi chu a ho ma anau pan la ya anu in atana chatur zok ni a shat wanga pasal anei thu a shilte mase ani chu api bula akal san le dai thosi te chumi nuwa a birthday lom saktiamin a thei ngil san le a chap chunga mutura akal chumin a fa panen par ka hlim takin an lawin fiam dai thu te soi langin anu in alo bum to na zong zong nen do chu a ho tak zeta anin nei na thleng chuan engwanga ti nge ani ti zotin ji he chuan buma tum lo thu le adu dan ani lo thu bak soi ngai na a shelo jang kya rel runa chu in ngai twa fi ma in beng dai adu thu soya chwa mai tum chu ji he chuan dangin berlin ala sha chang lo bok nen ina chuan omjok tu ra shelin shom ti tak chungin a chwa sana ji he kal rol cha chuan jang kya po chut nokin lung che tak chuan a chap ta bok ji he po a chan pa ji an va mu in a chan pa chuan alungai mel chu alo mu thiam hle a engkim ati boy vek ni a sha thu soin jang kya nen chuan anin hawem ni ti in alo zo thwaya kum tam tak chung alo du to thu chu shil tang to mai tu re shilin maseji he heroin tu na tak chuan a hnaya om adu lo thu soin angui hle a jang kya po du to ka ain pai tho nu chuan borak thar hep turin arun te chhuak le a ji an nen chuan in mufu in jang kya po in berlin dai da ya a mu chu makati ve le a na thil wang thawa an local thu te soin berlin a chuan atlang nel thokha to ti soin jang kya chu kal kwal puya asoma jang kya chuan an hnial don zeta ji an chuan ati lui tlat wangin azui vele tamai tui khwa pakhat chu ko mu in business student house ya mani thu soin
an siam zo chuan chu tui khua chuan du thu sam tura mi hrang hrang an ron kal thin thu a soya chuta chuan ji he ngei po in du thu a sam ve thu soin a du thu sam chu a hredu em ti in an zot le te te a chumi hnu chuan ti hian a hril zuya a du tak chuan hmangai ve se ti le an pahnia in hmangai dun taka om dun ni in a du thu sam to bera chuan a hmangai tak chu nupuya a nei ani thu a hrila jangkya chuan rel runa taka lo ngai thla in chu a thin lung nei tu chu a du viawem ni ti a zotin ji an la chuan kum tam tak chung a du to thu chu a hril ve maya jangkya tan chuan ngai thla ka shom hle thui vak lo kal le in ji he chuan zirlai an ni lai thawa donation bench siam nan sum apek thu a hril le a chu an chut pha siam po chu ko mu in ta chuan a du dan nge ya thu ziak a kher thu te soin jangkya chu ve en turin a ko mu a jangkya po muang changa kalin ji he a chut pha siam ti ra thumoi tak in kher chu va mu in a chhia ra a mi tui chu alwang zoi zoi mai chu chut pha chuan ti hian lo in ziaka ka jangkya chu kum kho atan a hlim reng ka be se HT in a hun taka ji he porun in lanin jangkya in lo mu ve le chuan rang takin apana akwa tawang wang kum kha le chen alo du to ti a shat phei chuan a hlim em ema ani pon a du thu le do shil to mi alo tu ra shil mol molin anin fop le tawong wong lingi pon jangkya le ji he te in kwa lai thalak chu enin eng tin tin molo ne yin yan jaw mu a jangkya la ka changa lak sak na man ro a man chu atum hle a rang taka yan jaw chu va mu in a thalak ken a mu tir lai chuan awain in la ya chuan dam doya pol saka thalak a mu chuan yan jaw chu thin rim hle in wine in tur chu lin chuan alo pe vata in zui le in lin chuan jangkya po in kopui dang anei to a ani tan po athiam lo na om lo ti in nai chu atum hle a ma se yan jaw chuan lo nam son dorin an pan in kar chu nuam tol na satya ani thu le ngai serious lo tur lo shilin atak sa churun dang lamin lin chuan lo boi pui wata a har chwale meu chuan khuma rak vekin lin nen chuan an lo mu reng to thin rim taka tho nga lin dam doi na shai ti a sha thiam zui maya lin chuan a mangai em wang ani thu soin ama mangai tu dik tak om chun ani thu soi ma se pe chung kwa a in talu adu wang ba ka ni lo thu soin in ha sok sokin a chwa san ta mak anu chuan yan jaw chu ron be zuin a ina ho thwai tura ron shilin a lo ho to thu le angai za thu chu a ron shil lwa ma yan jaw po a phur ta hle ji he le jang jaw te ron thlen tlai chuan anin ko ta lo ngakin yan jaw an mu thu chu makan ti hle a ma se yan jaw chuan ro man na te nom tak lo nei le to ti an she chop chil ngal anu lo ho thu le jang jaw mu adu thu soin an pa ni chuan anin ho thu le an boi na po an chin fel thwai don thu a shil dan te chu soin jang jaw chu alung oi lo hle a ji he po in anu rem changa a man dan chu sha thiamin anu hrisel na a thalo bok nen an chung changa sha chuan a tor zo lo pal thei wangin a riu ru chu a boi hle a yan jaw po in chu rem changa alo mang ve chata dinner ei tur po a jang jaw chu aman alo shwai tur thu soin ani lo chuan anu thu dik an shil zok mai do nem ni ti in an chong el kwal vela jang jaw po chuan ngei viau ma se ti thei dang an nei tlat lo in an lu nu po chuan ji he chu a in thiam lo zok le a jang jaw chuan nemin engki ma thale wat ma yang ti ve bok ma se ji he chuan anu in har sat na atopal a hlo em wang chuan jang jaw po chu akal tir mai angai du na jang jaw po in an din mun sha thiam takin a hnial thei bik lo party nei na chuan jang jaw le yan jaw te chu an kal dun ta nge ya yan jaw nu Mrs. Pei po chu lo lom hle in yan jaw nen chuan in mi ati in alung an dum mel hlia hlia khopa yan jaw nen in ho na an nei te po an soi fel vek to anga in har sat na siam sakani chuan ama shila aman alo ho tur thu te soin jang jaw chunga chuan alo tha hle a jang jaw ero
yan jau thil ti dan an ngaya in kop chale ang maya om chu a du lo kher mai yan jau chu kai sangin a soipui nge a ma se yan jau ro in alo ngai serious te cham lo jan jau lia unau pa te chu engti kong ma in om dun tir chu atum lawa yan jau kal nu chuan jang jau chu ama nu chuan ron be fal le na lin yan jau nen anin me zia te shil lwa min chale ngei tur chuan a du khop maya chuti ani chuan a pasal po in na anei le thei tur thu soin jang jau ro in a na ne na in zom na anei lo thu soin a thil sha swal wang leo leo wa banan ni thu soi ma se anu chuan anin chen wanga a thin rim yan jau che dan ani thu soin a pasal nen pon anin horeng thu le in chen hialan soi thu shilin anu tan ta chale tur chuan angen lom lom ani ber chuti lai chuan Mrs. Pei chuan an mi som te kya nga chuan zanria satlia ani lo thu soin thu pon tur dang a om thu chu a soya a fa pa yan jau le jang jau te chu anin nei thoi to don thu a puang tam mau mai jang jau chuan rang taka yan jau chu panin anu thil sha thiam lo chu chingfel thoi turin a shila yan jau ro chuan pei chung kwa anei du ani lom ni ti in ani emo a upo ni se adang lam vak lo thu chu a soi ve thunga jang jau chuan lung oi lo tak chuan a soi don lo ani chuan ama chuan a soi mayang ti in kal chu atum tam maya yan jau chuan lo pot ding le vatin anu shi sel na din mun nen a shilani chuan engpo thleng thei ani a u nau pa po in angai dam ngai lawang ti ya wawin thate te ya ama nen in kop anga om mai tur chuan a shela jang jau din mun chu a har sa kher mai ma se chu ti lai tak chuan lin kharon lang ve hlolin jang jau le yan jau te in nei thei lo thu chu aron soi ve ta hlol rang takin yan jau chuan pan phein engma ron ti boilo tu ra shilin chhuar tir le ngal mai chu atuma ma se alo du hau lo sombik te ma a chuan yan jau nen anin kop thu chu a soi ve ta pya pa yan jau nu Mrs. Pei chuan makati hle yan jau po in anu dam lo bok nen lo beng dai sham tum ve ma se lin chuan ala du tok thei lo yan jau le jang jau te chu anin chen dai to thu le tuna chuan an pa hnia anin kop to thu soin Mrs. Pei chuan thin rim takin afa pa chu a ena yan jau chuan classmate che an ni thu lo soi ve bokin jang jau le yan jau in car ron ti chhiat vel atuma nga yin Mrs. Pei po chuan lo beng chua ya ma selin chuan lo do mai big lawe yan jau fa apai thu a soi le tamya ultrasound thlak nen lam ron lek chuakin Mrs. Pei makti le shil hai lu tuk chu atlu don tamaya yan jau chuan lo dom vatin anu chu hadam turin atimul mol boka jang jau nu sok churon in rol ve thungin lin chu va beng ve chua yin engwanga amak pa tur chu lo thlem ve nge ani ti zo tin naute pa ani nge ni lo po a chan lo thu chu alo sei ve pang nga jang jau chuan anu chu lo beng dai tumin alo boi pui ve wata lin po angoi reng du law yan jau mai ni law jang jau po in yan jau chu a phasan thu a soi ve ta phiar ra Mrs. Pei chuan ani a yin jang jau chu a sha chan jok thu ron soin a thu soi chu a ring lo hle a ma selin chuan ama ngei zot ula ti in fin fia na po anei thlap thu soin Berlina ji he nen an thalak dun anei chu a mu a Mrs. Pei chuan a phone ken chu thlau zuin midang chuan an en ve wat ji he ani ti an hai lo an unawin jang jawan ngai zong em ni ti in an mi som te po an phun na sa to hle a sho te naw an chwa hi ani ringot thin rem takin jang ma a chuan Mrs. Pei chu dingin thlaka mi kha ji he ani che empty in a zot non le nga ta yan chau chuan long beng dai tum hle ma se jang win ani thu a soi rol chuan a hmiah chuan a ben sak ve ta sia mai party na in chunga omve te chu an phun mar hloma jang kya chu miten mu in an mu ani taber Mrs. Pei la thin rim bok engtin nge yan chau chunga chu tianga ti thei ti te zo tin a u nau pa laka nge phatsana apu a midang omve te soi pe chung ko a intalu atum dan te
a upa zoka a in man kaya ni ti te chu an tong tu dan ni in lini po chuan ji he a thlan chan chu a upa zok wang le pe ro zong zong a khom don wanga ron pu in Mrs. Pei chu mia ang mai na awa ji he an ro khom don lo thu le yan jaw ta vek ani thu chu a soi chu la jang jaw ne na chuan yan jaw phasan tur chuan a tiluyam ni ti te a zot le a ma se jang jaw chuan phasan tu zok chu ama ni lowin yan jaw zok ani thu chu alo soi ve ta maka adam lo na wanga anin chen thu po shil lo an ni thu soin an om dan po lem chan mai ani thu chu a soi ta veka yan jaw be ro chuan mi pa zong zong ti swal ve fauna ani a ngai dam lowin ani chuan akal san mak thu soin alo do mai mai du bi khau law jang kya nu po lawin rol vatin mi in aril ru an su khlek sakani arin thu lo soin jang kya chu la in siam rem pui sha ma la tuma ma se jang kya chuan chu tiang ani lo thu lo soi ve tlatin Mrs. Pei po in engtin nge a u nau pa bial nu chu an ina alo theyang ti ina lo rem ti lo na samai chu tia jang kya ngot dema anin nya lai lai la chuan ji he ron lang ve ta hlolin in ring tok takaron kalin anu Mrs. Pei chuan thin rim mai senin alo ma chon thunga yan jaw chunga an thil ti dana chuan yan jaw thiam lo na mudu lowin ji he le jang kya chu amo pu ngat ngata kalsan rang tu ra ti in arem ti ngai don lo thu chu a soi lui thlata ji he chuan anin nei to thu chu aron soi ta mai mi pui an thom ngal huka ngai dan sang sang nei khom ngalin Mrs. Pei le yan jaw te po an bang bik law chulan nei la ya anin nei dai to thu a soi ve ta mi a Mrs. Pei thin rim chuan a hmiah ron beng sokin jang kya chu rang lut tu ka ji he ma a chuan ron ding zui ngalin Mrs. Pei thin rim chu a sen op pa yan jaw po in rei tak chung an lo bum thu soin jang jaw ero chuan an bum ni lowin an ti lang lo mai ni thu chu a soi ve khawa ma se an ni ngai dan ero an dik thei ve law an huat wanga an laka phuba la a po in ji he chuan phuba ani lo zia alo soi ve a yan jaw ero in anu le pa in an du sak bik wanga po in jang jaw po in a phasan wanga phubalak na na nei moi maya apu boka ji he te chu thil ti swal tu bera nga yin Mrs. Pei chu ni khoshe lowin atluk pha ta hiala rang takin yan jaw le ji he te chuan boi pu yin damdo in lama an phur ta ngal Mrs. Pei po arun har chwa chuan jang jaw le ji he te chu a hmu pe lo thu soin a hoi san maka ji he te po chuan no lui lowin an kal san zui ve mai bok in lama an ho nu chuan shom ti taka ji he om chu jang jaw chuan pan vatin a thei ang tok chuan nem ve atuma ji he po chu chak taka om tumin alo nui lui ve sanga ma se a thin lung lam na zia ero a soi soi chwa thiam phak ba ka pai thung jang jaw chuan a zo chak em zo na chu a zo ta engwangin nge anu chuan en shan tat bik ti chu mi mo bertan po yan jaw le ji he en shan zia kha a mu mai thei law ji he chuan thil tam taka om thu soi ma sa te te in tu mi dang ma sha tir a du lo thu a soi zuya jang jaw po in uluk takin alo ngai thazui ve ta bok an no pan lai chuan anu in depression na sa taka ne wanga a hwa tak dai thu shilin atan chuan a shil hai thak zia te apa po in anu dam lo wanga kum kha chuang dai a na chu sana in lama anin en kol top dan te soi thleng zelin anu po rei tak nuwa aron tha chuak le tange ya ma se chu mi chuma po chuan ani chu engatan ma ngai lo chun zomin yan jaw chia angai to thu asoya no pang mai alani nangin athik ve em china alakal ve ngai me alo na mun amusement park a tekal dunin toys tam tak ale sak renga chu mai du tok lawin adu ve ngoi lai thleng yan jawina adu chuan apek mai chin thu te ji he tan chuan a she omin anu chu a ho ve chin hle a ma se tun nuwa ero adam lo na sa zia sha in a hwa to lo thu chu a soi te la ama ero chu ano ban lai hun shom tak a soi lai ero chuan a mit tui luang ve zoi chin
yan chau athik zia po aphalawa anu mangai na zong song adon bi ka wang chuan a o hle thu soin a chung ril na zia chu mu mai thei po ani lawe jang chau chuan lo kwa wangin ama chuan a mangai na zong zong tam taka pek vek tur thu soin a pasal chu athiam ang tokin a nem zuya atu ka chang chuan ji he tan thei top chho in a in pum pek hle a ji he po nakal turin ala chaw dewa ni chol alo la ve bok chu churem changa mangin shwai chhuana tur nei thu jang chau chuan alo soiwara tu chhuan nei zo chuan dor pakhata kalin ta chuan an kek du ber an zor thu jang chau chuan soin lungai lai thil thlum ei chuan hlimna tam taka pek thei thu soin chu dora chuan hlim takin alu pui ta ngal mase dor nei tu pai na lo mu chuan ji he chu alo shen na samaya jang chau po chu ama ani nge alo ring thiam ngal chat boka ji he chu alo kal lo na rei to ma se voi tam tak jang chau ne na deliver tur ke ka order chin miaw wangin alo la she hle a jang chau po chu awa nei hle thu te alo soi hluta jang chau po in khang hun chung zonga ke thon chin tu kha yan chau ni lowin ji he zo ka ni ti chu a she thiama maka ti hle nangin a hlim pui zok ma hlim tak chuan limon kek ngei mai chu an ei dun zui ta ngal in lama an le nu chuan jang chau chuan sup siam molin Mrs. Peitan ken sak nge ya tuma ji he ron kalin arun zo chuan a pasalin angai twa bok nen atana ti ve nge angai thu soin ji he eroin an bo raw zong zong nen ti ri lo mai turin adu nangin anwani na la ya akhongai ve thau bok si a jang chau po in ti nge adu a damdo in lama an kal dun zui ta bok ji he chuan lu pui tum vyang ma se jang chau chuan na thok zok turin ati tlata ama na ma chhon thei thu soin ji he eroin angai twa hle a engi mo boy na a om chuan kawp tura shilin akal san ve thei sham room chung an lu chuan Mrs. Pei chuan alo lom lem lo hle a jang chau chuan a thil ron ken sakte chu a chu ei tui lo thu nursin a soyawanga ji he an angai to viau thu soin a ron siam sakani thu te shilin Mrs. Pei chuan an ngai to chu alo ring lo hle a chutia adam lo chan pu an ma ni wanga ni thu soi nun le in alung oi lo na alo la pai renga jang chau chuan alaka ji he ri ruput mang chu angai dik lo ani ti in a shil fya ve thunga Mrs. Peyro in an ma ni a hwat wanga chutia nga omta a pu in jang chau chuan angai dik lo wanga alaka chang pu a mangai na adon ve ngai lo dan te soin ani po ano pantit laya pa chan anu in pasal anei le san nuwa angai tha tak dan te soin nu mangai na don lo shom zia chu shilfia tum vyang ma se Mrs. Pei chuan ama le yan chau tor na ngot chu alo la mulian chhun zom zela jang chau a thlan chan po an laka phuba la ka du wang chawani ti shilin jang chau ero in ji he chu arin tok thu chu alo soi ve tlat thung Mrs. Pei chuan eng angang nge in ngai ti zotin apom ngai don lo thu chu a shil tapia pa ji he po in an pahnia chuan du a thlan angai ti in pe chung kwa aya thlan ni tur chuan a hlut tok lo thu chu a shil sak sak maya jang chau chuan room a chwa san nu chuan nurse ho ti ti ya cardio department lama boina om thu shefu in rang takin ji he mutur chuan akal ngal doctor pakhat nen a room ma lawin be mekin jang chau mu chuan doctor po chuan a chwa san tawat a cha empty zo thwain engthil nge thleng ti in angai to hle a ji he chuan shom ti mel tak hian andam lo surgery an nei sa pakhat chu alo di stars ma dewani ringin a chwa nu loka har sana tokin chan man ani ma a boral thu a soi tamaya a chung te lung oi lo chuan tuin an ron the ni om takani jang chau chuan ji he chu a nem wata tun lai an har sana to zong zong nen a khongai hle a pon lama wa har puin ji he in thiam lo chuan lo di stars ma lo dewila atile ringo chin jang chau chuan doctor te chu pathian an ni bik lo thu shilin mi nun na a thuwan nei lo thu soin alo nem ve thung
anu nen anin biak na po zot ve in jang chau chuan tuna chuan la har sama si an la sha thiam vat arin thu chawa soya damdo in a chwa san nuwa an pahnia va shwai tura kal tura rotna siamin ji he ero in alo mu du lo bok nen nuama ti lo hle a mase jang chau chuan an bo rak siam that nan chuan an ma ni in ma an la ka ngai thu soin atilui ve tlata ba ka anu mangai zia sha in aril ruwa a shom reng don ti a mutlang veka chu wanga ni pakhat Mrs. Pei chuani chuan shwai turin an vakal tangeya mase an ni shwai lo du hau lo mai ni lovin mu po alo du to lo thu asoya yan jaw lo kal don thu soyin yan jaw po arun thleng thwaya an kal ma chuan ji he ne na jang jaw chu a then lo ni chuan nu le fa in zom na thlenga chu cha a vawin ji he tan chuan a hun ton chu a ha thak le Jang Zhao Zok Chu Beidong Du Lowin Pei in Puya Chuan Mrs. Pei Muturin Avakal Le Ngata Alo Lom Lem Lo Le Puya Tum Thu Asoi Po In Apui Thai Dan Ber Chu Ji He Chenani Thu Soyin Jang Zhao Chuan Chu Kher Chu Atyam Thai Si Lo Mrs. Pei Chuan Adam chung chuan Pei chung kwa aloi aphal ngai don lo ti soyin ji he tal bisham tura atile po chuan aril runom deuh ma an in kota an ding ani chuan abyak tur thu soyin kongka chu akhar khum ta mak jangkya chu ading tarenga zana chuan rasur hialin avoti chu khuru der ma se ji he tan ati nge ngai ni in a shia rewak lawa ji he churon lang hlolin nihlia pin ron zona shwai huwa tum zui bok in chung lama tang chuan yan jaw ron chhuak zuin ngei tak hian jang jaw chu khongai thlak tak anga lem chan po athiam hle mai ti in a ron chong el kwala ji he an kalbo tura a shel po chuan ngei tak tak hian an pahnia anin kop reng ani chuan pe chung ko ro zong po a chan ve don lo thu soin ji he chuan ita sa veka lom ti in chutyang ro angai to ngai lo thu chu alo soya yan jaw ero in do he tia ko nom na in anei zong lak sak tu wa apu ve le chonga ji he po ain sum thei ta bik law jang jaw chu ni hliap ken tir sau win yan jaw lam chu panin atnek tlungal to pa yan jaw chu alo thin rim ve hle ji he chuan puitling ve tura shilin engkim chu ama thiam lo vek ani thu le anma ni chu apu mai thu chu asoi ve ta pya pa annu dam lo na le zel po rem changa la in alaka chuan che thei to pi na che a jang jaw nen an chung chang po engkim ti chatu chu ama nge ani thu soin anin kara lin shwai lu ta na taka jang jaw siam tu le anat na po ngai to ve hau lo tu ani dan te chu asoi ve ta pya pa jang jang chuan lo khap ve tum ma se ji he chu adu tok mai du bik law mangai tak ni se chatakin en kol nge yang ti le ama po chu aron in rela ngai hau lo tur thu te soi ve pya pin engkim chu ama wang le ama asel wang ve ani thu chu a shil ta boy ya engma thiam nei lo le medical lampo zir thei lo ani wang chawa an chung ko ro po akuta omani thu soin ani chuan anu mangai na zong dongin rem changa alak thu thin rim takin a soi ve ta bora yan jaw chu engti ka nge apuitlin ve don ti ve makin yan jaw ero in anu mangai na zong adona wanga thi ka hota ma po in ji he ero in anu in anne na asoi ama a in lan le to lo tura ati thu churil runat mel takarun soi chhuakin yan jaw chuan anu chu pu chhiat tum mai ti in anin pot bet le tarap rapa chu ti lai tak chuan Mrs. Pei po run chhuakin ji he chu kutarun thlak top mai thin rem tak hian a u nau pa chu engwanga nek ngam nge ani ti zotin anula ruk sak tu zok le ngal ti in afa pa chu hwat mel takin na mela ril runa hian ji he chuan afapa ve thawani thu soin alo mela ano panlaya changin depression na sataka neya wanga ama ahwa dan te soi tlang ve ta boy in voi tam tak tha hiala tum thu te chu asoi chhuak ve ta me a theini se chuan khovel la changa bodai adu chin thu hial soin Mrs. Pei la chuan engki ma shat wanga ho ma apu let khawa
ji he chuan mi tui luang zoi zoia a huat lo thu soin du thlang thei ngat ni se a fapa ni a du lo thu a soi khum ve ta hiala Mrs. Pate chu chuang hle in heart attack a nei pha ta hiala rang takin damdaw in lama an hruai ta bawk Doctor te chuan a serious le thu le rang taka surgery nei nga la ngai thu soin a ti thei tu chu ji he chawani a rang takin yan jaw chuan anu chan chhuak tur chuan ngen ngal mol molin ji he heroin ama wang ni lawa anu ani ve tho wanga chan tur ani thu soin surgery nei na room tur lama chuan alu san tak ngal Rei takan bei nu chuan ji he churun chhuakin an hlotlin thu le a thei to pa chhuat thu a run soya jang jaw le yan jaw te pu an tho ve huai ji he chaw mel tak chu chol hadam tura jang jaw chuan shwain thui pu an kalma chuan yan jaw chuan run aw le in lom thu chu a run shil ve ta supa Mrs. Payron har chhuak po ama chan pui tu a fapa ji he ani ti sha in a chap zoi zoya yan jaw chuan anu chu thatta ka en gol to don thu soin an pan ni a Switzerland an kalma chuan yan jaw chuan jang jaw chu va mule in ngai dam te avadi la jang jaw chuan hun kal to ani thu soin alo ngai dam ngal theya a una pa ero a mu shi em wangin a laka ngai dam lo dil sak mai tu rang yenin a top nan ti in anin kwa ve ta wang bok anin kwa lai chu lini ber kher chuan lo mu le in jang jaw le yan jaw te om dun chu a phal si lawa ro man na dang chu a nei zui ta ngal Jang jaw college bang phone mang tur chia chu anung lama changa anar li akarun hupin andam doi man wang chuan ni khoshe lawina omzui nga la a har le mel chuan chhut pha alo phwar betin khonwar tuin an lo le kwan sa to hle a ama a chuan lin chu lo ding rengin lai tara keng boka yan jaw nen anin kar ti chetu wa po in Jang jaw chuan graduate mai to turan ni a an malam hun eng tak chu chutiang wang mai moya ti chilo tura lo ngen ve bokin linero in ama hun chu yan jaw chawani thu soin thin rim takin ama wanga an boy zia te soin a lo ani chuan yan jaw po in ama le an nau te po angai sakang ti in a ring ve tlata Later chutal engin apai ma deuh chuan yan jaw le ji he te run thleng manin yan jaw chuan lin chu a run tlo thlungal topa rang taka ji he chuan jang jaw chu boy puin apom chhuak zui ta ngal lin chuan a taksa changa thisen chhuak nen yan jaw chu chan pui turin angin loma yan jaw chuan ambulance nen police te an lo thlen don thu soin engkim athil ti chu soivek turati in akal san mak Jang jaw le ji he te in nei chatni po lo thleng le ta derin api po yan jawan wa shwa yin an lim ma jang jaw nu chuan a fanu lim na chu pompui thiam to in anin kar chu siam chatalo tum ve to boka yan jaw we ro anin nei na a tak a man don lo ti so yin Switzerland lama an le thun alo ni der to a anu le ji he chungcha nga po engkim a that le thwai be sei thu so yin thei to pa chwa ve don thu a shila jang jaw po chuan lim tak le twang taka an zin thei nan du sakna alo hlan ve ta bok ti chuan mi tam tak ma a dam chhunga kopui ni turin jang jaw le ji he te po chuan thu tiam chu hlim takin an cham dun ta boka a top ta